ole vo ina changin Chinese drama Arsenal Military Academy ti sanghe som pakwa a release chu kanon ti chan le dona aron request tu zongzong khan komena banin lo pharmai don ya episode hi somli pariat na thleng omin apart angzong khan kanon da le dona tuna hian part 1 A le B le C in kanon chen o episode tamdeu hi chu ale tu tan hian anin om man china ma se he drama hi chu achang tu ti an mial that ba ka an part hi an ne so em a inning man lo tura nga yila chuan kan Korean drama kal lai mad for each other ti pokha kanon ti chunzom don thave kan channel te min lo ngai hlut sak china kan lom lu tuke meng love pop emoji kum sang kha zakwa som pakhat khan China boina chuak thotin ching sarkar na chu atlu sop wata Beiyang army leader Yuan Si khai chuan rawrel na achangta a chung political in be na awang chuan an ramin atwar na sa in mipuyan chi ai hle a western how thu nei na chu nun ron na ne nan chun zoma swamang haula ramtin na tanga ron chuakin dan zo rwalan ni talaw an rampu ma chuan school tharan hong sup supa chotiang angdin huna anom lai chuan fengan sarkar chuan ram mangai ngoi tu te hne na changin Arsenal Military Academy School honle na tour donation an dong ta hlau mai an be saber chu ram mangai ngoi tu ram ta na nun chan ngam sipai cher chwa ani kan thon thu tur chu heta chang hian alo in tran don ta Arsenal Military Academy honani le don ti chu news an chuang hal chuaya newspaper phek ma saber luang hal chuaya an ram thalai tam tak chu anin ziak lut ngala an zinga chuan tlangwal chilo zen shen jun sana po atel ve a an zinga chuan tlangwal te lampang shelian chen ti chu om ve a ani hi mi pa ni lovin meichia alo ni ru renga hunkal to alo lang sipaya interview tur chuan an khwa changin relin ron kal wangwanga a thianu shia juni chuan alo hak renga anin hu chu an nui ver mai anwa thianu chuan Arsenal Military Academy chu intil himna hmuna ni don lavanya isami tan ma khan voi khat chia in ngai to thale laka du e alo ti a shelian cheni chuan in ngai to that ka ngai to lave ti in asam chu atana tun hun lo lang le in ahming an ron lama medical test nei tur chuan zam ru zet in avaluta shen jun sanaron chuak tur nian chuan anin supal noka shen jun sanan ale kha thlawaron char chuan kalome alo ti wata ma se ani chu ngoi rengin nakal dai atong tamwak lawani mel aming an lo lam le a rang lut tukin avalut doctor chuan aming te a khumzat te alo zota ani chuan aming te shilin kumsom pakwa ani mek thu asoi doctor chuan ole a tha e I thomno kha phelna vamuro ati a ani chu alo zam kher mai ka thomno ha chung hian min test thei mai angem ka zakzum lu tuka ati a doctor chuan enga meichia ni lovin mi papui tling ni to kha ati a ani chuan tu ma ma kala in phel ro ngai lawa ati a doctor chuan vamu mai te alo ti ani chuan doctor khonga in min she thiam sham ro ati li a doctor chuan enge a tlaki law mi ati a ale kha ron pe in ka hun min khoral tir su kha chuak ro ati a achianu chuan pona alo ngak renga shelian cheni aron chwa chuan itlingem malo ti wata ani chuan o alo ti wat an pahni chuan an phur dun kher mai police hau hmu lau chuan an han nui top dun le ri a achianu chuan engtin ngei tlin thei zoka ati a ani chuan kawan nei khom mai helai mun hi a hlo om si kalwatang ati a anuwa mun pakhata hian achianu chuan a kalpuya honge min shwai do na ati a achianu chuan khumanti ka inhmel sha ti rangchi ati a shelian chen chuan chutiang milar te chu ichianu ni tak mo inin close viawa mi ati a achianu chuan tere kanin close lu tuk engwangin nge dot ka soi ngotanga kalang lu tang ati a ani chuan engtin nge inin sha ta ti in alo zota tetlai atanga income dun kan nya ati a kuman tingi chu alar ve hle anyang mi te chu a show en tur chuan an lut sap sapa
reporter haula chuan interview nei pui tumin an bor tuaw wa apie chuan makeup ati mek thu te zona an nei chuan ama chu zon mai turin ati a reporter hau chuan zona zon ngalin engtik thleng nge miss khu hi shanya na cha matum paramo a hian engtik thleng nge show nei atum ti te miss khu le mr shena hi tet lai atanga in ngai zong an ni tak takem khongai takin min shilte an ti sup supa tuti lai chuan shell yan cheni pon badu maron zong ve meka miss khu ipa po chuan an zona chu changin angai zong nei le nei lo hi chu ama in zong nge yanga ti a miss khu i in tiar zau chuan shell yan cheni ku silai chu ron hu in chutia mi palo om ve ringo chu makati hle a vapan hain kumengzan ngei ni a avati ani la chu alo ngoi renga miss khu i chuan zona ka zo che chu ibenga cheta mi atile a shell yan cheni chu ngoi renga chwa atuma miss khu i chuan khata khan ding ha ro ti in nanghian min du chiang tiro khatia meng pharvel lau khan min du ani ti soi mai ro mi pa te hian min du theilu tuka alo ti le a shell yan cheni chuan shat po ka shengai lo che a engwangin nge ka du ngo tang che alo ti miss khu i chuan oi lo zet hian min shelo mo actor ami ni lemchani van thiam em alo ti le a shell yan cheni chuan ka ti tak tak ka shengai lo tak tak che lo ma lo ti le miss khu i chuan ani chuan tinge me che in thiar na thlengthlenga min lo zui lu a ilano pan mel nien engtin nge hatiang thil te hi iti ngam zo ka no pang te si ron ti ze ka shell yan cheni chuan mi pa anga a o mangai to ti a thengil ti she chhuakin ka ti palu tuk thil sha swal palo aman yang ti in chwa atuma miss khu chuan dinghal ro alo ti le chota ron pan hain sha swal palo om a min lo zui ru in min lo en thla a ka thla te lo la ru ni lo mo khoi moi camera chu min lo pete dilin ngal ro ati a ani chuan thlalang na ka kol reng lave alo ti miss khu i chuan khoi ron langhal ro ti in a bek chuan awa wa a pona tang chuan miss khu i pa chuan alo aw waka shell yan cheni chuan ngat nge min ron wak ring ngota ati a miss khu i chuan ron wak chhun zomin ka dole ka wa chenga khoi thlalang na chu ron la ro min ron pe ngal ro ati a shell yan cheni chu a ron wa chhun zom pop pa ani chuan a ko chu lo man betin sha swal palo om ga ti mol chu me chena satakini hi a ati a miss khu i chuan min du chung si in me chena sa min ti le si amo ichak lawang ti in an ron in chhuaka miss khu i chuan mela ding ha ro aron ti chuak twara ma se an pia loka reporter hau chuan an lo leta tlan let le in a biru chon mai shell yan chini ron chuak chuan na thian nu chu azong kwal ruaya a wain in lai chu va hu in a vapana shia jun ho to anga vati a thian nu chuan lo pot bet vatin ngoite mantingi ka introduce sangche ka ti mol kha ati lai chuan thuan ron puanga a thian nu chuan phurjet in a kai phei loka miss khu mantingi zai turin kan some ti in anon puang duma khu mantingi chu aron zai ta a mel thakher mai in chunga tang chuan tlangwal chelo zet mai hian zuin pa in a lo clear ve renga a zai zo chuan mi te chuan pangpar an ron pi sapa in chunga tlangwal chelo zet mai chuan superstar ani takem ni a chaw ak angina ak vel mai ani kha lo ti mi te chuan an lo en ngal chupa la chuan la du tong mai lovin enge in en chupa soidik lo ka neem ni khanu khana larna kha aphu thlot lawaron ti le a mi te chuan avan root zil lo fa ani nge yang ti in an phun sapa mi pakhat hi lo ding chuakin hey vazak thelo ve a ingai na lawani pon khatia ron ti kher kha angai mi a hanti a midang po chu an lo phun ve nga sap chupa la chu zam lo zet in a ron chuk khata miss khu i chu vapan nain nai set sota a en kwal vela chuta io kha chu moi viau lo ma se email tharewani hi starry ni boka zanja min kil pui theyang emati hama miss khu i chuan zam lo zet hian sir ka theilo tlant mai midang va som zong mai roti in kalatuma tlangwala chuan ava pot bet le a chuti lai chuan an security te kha an non luta tungi helaya boina siam ngam ti in an ron thin rim lut hle ma se chu pa an va mu chu abulami chuan
Boss, gu zong tana fapa ni so. Vice Minister of the Ministry of the Interior fapa ni so ati a. Chuan apu po, Director of Education Department, Julio Wenga ani e ati a. Chuan Commander hu awa pa ni boka. Boss, chungte anei sholutuk. Savomi chai kola ni ringo donanya ati a. Miss Khu ite po anla input buay na samay. Nang himay che kway kem chingin hi ati a. Tlangwan mel cha a chuan. Ani chuan may che kway kem chingin engi anti chin ka mutirang che tiin. Miss Khu itu apun no la. Ani la chuan min klaro tiin alaw chum tay taya. Pon lama chuan aron puchwa ka. Tuma la chuan laudan antum lawa. Miss Khu chuan min klaro tiin. Min puiru ati chula. Siya lian cheni chuan siya tiam lau zetin na chian nun hiya na chuan. Hey, ka chian nui ti ni lom ni. Ilaw chandol lawa mi a ati a. A chian nu chuan. Enge ka ti chuan ang. Manager huang apon engtin ma ti lau so alaw ti chula. Siya lian cheni chuan. Ani chuan kami sual pa ka na rubaw don ti na mi a alaw ti. A chian nu la chuan ka siya to big lau engtin ye kan ti ang ati chula. Reporter hao la chuan kha an lau la sup-supa. Chutia anin puchwak tur chu. Shen Jun San kha alaw lut ve che a. Miss Khu chuan akora lau man fu in. Min puiro khong ayin min puiro ati chula. Shen Jun San chuan alaw en liam topa. Chutia anin puchwak chu mi pui hao chuan an lau zui dul dula. Miss Khu chuan min kharo ka ti chu. Voka min kharo ti na tapar to a. Siya lian cheni chuan mu thei to ngang lawin na ron uma. An ma avadingin ba na para. Kha ngal ro avati a. Miss Khu chuan lau mu ve in. Nang ni panhi hi partner ami in ni a. Nang in bedroom a min zui ru a. He pa la hian min kit na patum le a. Partner in ni chiang lu tu ka ti chula. Siya lian cheni chuan kan ni lau. Bedroom a po ka zui ru lau che. Nang ma ron pui che ka tuma ni hi ati a. Tlangwan mel cha chuan. Ka son te tin siya lian cheni chu anam son dora. Kala tum le lai tak chuan police in nan ron hual beta. Ani po chuan Miss Khu chu le a ang hatla a. Chuti lai chuan tlangwal chelau zet ron thleng ve chop chila. Miss Khu in he na chuan ngai to hmel zet hian I tha ema vati. Miss Khu chuan thinrim zet hian an panhi son min be rona. Inturwal an ni so inturwal ati a. Siya lian cheni chuan partner kan ni lau reng reng. Kati tak tak inturwal kan ni lawan ya alaw tile. Tlangwal chelawa chuan ron kwa in. Tak takana inturwal kan niya alaw ti. Miss Khu ron kwa tu tlangwal chelaw zet thi. Shen Jun San u kani in. Mi papuitling tak. Klak thazet mai. Hausa boksi. Miss Khu mangay ngoy tu. Mr. Shen atia an kawani a. Mr. Shen chuan police officer biak lai ti chuan. Tlangwal mel cha akha na kutalaw beng vela. Chimom thiam khom mai. Ache dan vel chuan Miss Khu thina tirim zwal he a. Mr. Shen chuan police officer hena chuan. Miss Khu hi ka vashwai ho to photange. Adang hi chu nangin lau boy pui mai ro ati a. Tlangwal mel cha om dan chu Miss Khu chuan ngai thei to thlot lawin. Enge khatia kutilaw ben vela. Izakem mo enge. Kalaka hian boy na ine mi ti in vaswal le atum at ata. Du tok le photila kan channel te min lau ngai lut saka. Milau subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye. Chuan ala subscribe lau khan milau subscribe sak le ula. Movie munom tak tak te ron le linzia kan tum don ya.